Khawvel ram hrang hrangte hian an sipaite tha tihchak zualna atan an hak tur thawmhnaw tha tak tak an siam thin a. Tun tumah chuan heng sipai thawmhnaw tha ber ber te hi kan bih chiang dawn a ni. US ram atang hian bul kan tan dawn ang a. US hi khawvela sipai nei tha ber te zinga mi an nih angin military uniform tha ber ber an nei pawh hi thil mak a ni hran lo. An suit nei that ber pawl chu Talos an tih hi a ni a. Robotic exoskeleton suit niin sipai te hian an hmang tan tawh. Talos hi bulletproof niin sipai te tha a ti chak zual bawk a. An hriselna dinhmun enfiahna a awm vek bawk. Talos hi lead operator ten an ha deuh ber a, hmatawngtu ah an hmang thin. He suit hi a zan bakah waterproof, fireproof leh bombproof te a ni tel vek a. Helmet hi night vision a thuam a ni bawk. Hei aia US military uniform la tha zawk chu FFW hi a ni a. A awmzia chu Future Force Warrior tihna a ni. He exoskeleton suit hi kum 2004 a siam chhuah niin thuam that zel a ni a. Suit hi nanotechnology leh liquid armor hmanga thuam a ni. Liquid armor hi a nemin a zang hle a. Nimahsela non-Newtonian fluid atanga siam a nih angin na takin han hnek pawh ni la, lungpui ang maia chang a ni thung. FFW hian head-up display nei dawnin a screen hi inchi 70 a lian a ni dawn a. Apple Vision Pro ang deuh hi ni mah se thil a ti thei zawk. FFW hian sensor chi hrang hrang a keng tel bawk a, sipaite hriselna dinhmun a lo enfiah vek thei bawk. A chhehvel hi 360 degree in a hmu kim vek thei a, voice amplification a neih bawk avangin kilometer chuang a hla atang pawhin sipai dangte nen hian an inbe pawp thei. US military uniform dang leh chu the third arm an tih hi a ni leh a, indona hmunah hi chuan ban pahnih chauh hi chu a tawk loh chang awm thin avangin US hian he thil hi a siam chhuak. Third arm hian sipai te chu silai lo chelh sakin awlsam takin an hmang thei a. Carbon fiber hmanga siam a nih angin a zan bakah a rih zawng hi a insem rual a, sipai te tan hian harsatna a thlen lo. Russia chuan an sipai uniform tha ber te zinga mi Ratnik 4 an tih chu an tlang zarh tawh a. Electronic visor hmangin ni rawn en khalh men harsatna hmun ang chi ah te hian eng hi a lo adjust zung zung thei. Exoskeleton hi titanium hmanga thuam ni bawkin Ratnik boot ah hian a rah pawh bawm a awm leh awm loh hriat theihna mine detector awm bawk a. Suit hi bulletproof a nih bakah bomb siper blast proof a ni tel bawk. Helmet lamah hian night vision awmin gas mask a nih tel bakah flashlight a awm bawk a. Head up display nei bawkin Iron Man a mi ang deuh khan midang biak pawh nan a hman theih bawk. Sipaite hriselna dinhmun hi visor ah hian a lang vek thei bawk a, a chhehvela hmelma awmna hmun te pawh a tarlang thei bawk. Russian military suit dangdai tak pakhat leh chu hei hi a ni a. Movie a kan hmuh thin angin hnung lam pawh hawi lova bomb puak kara mihring an kal thin hi chu a taka thleng thei a ni lo. Amaherawh chu he sutha chung hi chuan a theihna chen a awm a. Russian company Rostec chuan explosion proof suit hi siam chhuakin bomb puak karah leh meipui karah inhliam lovin him takin a awm thei. Japanese company DefTech chuan ballistic helmet an siam chhuak a. He helmet hian sipai lu te chu AK-47 mu bakah grenade siper leh mei thlengin a veng him thei. Helmet ah hian air conditioner awmin gas hlauhawm a lo filter thei bawk a. Indona hmuna heng helmet hmang ho te hi chu awlsam takin an inbe pawp thei bawk. Kevlar hmanga siam niin kg li point 85 a rit a ni a. A hmai lam chhah zawng hi millimeter sarih niin khawvela magnet chak ber neodymium magnet hmanga thuam a ni. Hei hi Denmark Elite Special Force tha ber ber te thawmhnaw a ni a. A sap tawng chuan Frogman Corps tihna a ni. Tui lama che thin an ni tlangpui a, hmelma te hi an thawng thut thin. An diving gear ah hian oxygen tank a bet tel bawk a. Hmelma tena an hmuh harsat nan frogmen te hian face veil hi an khum thin bawk. Military lam kan sawi chuan Ghana hi chu a lar lem lo va. Hetih lai hian military uniform tha tak Kentanka exoskeleton an nei. He exoskeleton an tlangzarh tirh hian mi tam tak mak tih a hlawh hle a. Nimahsela he exoskeleton hian sipaite hi a veng him hneh hle. Silai pawh hi kut a chelh ngai lovin a kap thei a. Suit hnung lama engine an dah hian rifle hi control in he uniform hi bullet proof leh blast proof a ni tel bawk. British sipaite hian futuristic military suit an nei a, a hming chu FIST niin a lampum chu Future Integrated Soldier Technology tihna a ni. Kum 24 khan he suit hi siam chhuakin thuam that chhoh zel a ni a, tunah hian FIST suit hi 30,000 chuang an siam chhuak tawh. He suit hian a bitum zawngtu target locator bakah misual awmna hlat zawng tehna range finder a nei a, zan thim hmuh fiah theihna night vision a nei tel bawk. Sipai ten inbiak pawh nana radio an ken kher ngai tawh lovin FIST hi chuan microphone leh speaker a nei a, he suit hi bullet proof leh blast proof a ni tel bawk. He suit ah hian Lewis sharpshooter hi a bah kai theih bawk a. Suit hi a zan bakah a chhahin silai mu leh bomb siper lakah te a him hle. France hian military uniform changkang tak Filan an tih hi an nei a. A awmzia chu Integrated Infantry Man Equipment and Communication tihna a ni. He suit hi high-tech touch tablet nen thlun zawmin a hatu sipaite awmna hmun hi a hriat vek thei a. Khawi hmunah pawh hman theih tura duan a nih angin khawlum karah pawh ni se taksa thlan lo hiptu sweat removing mechanism a nei. Filan suit hi 2000 vel siam chhuak tawhin France hian ram chhung leh pawnah te a hmang tawh. Kamfat hi Spain uniform tha ber pawl a ni a, a awmzia chu Future War Fighter tihna a ni. Suit zawng zawngah te hian portable tablet dahin an chet lak dan leh an awmna hmun te hi a lang vek thei. Camera dah tel a nih bawk vangin hmun kilkhawr rem lo atang te pawhin hmelma te hi awlsam takin a kah thei a. Suit hi bullet leh blast proof a ni tel bawk. US leh Russia military suit te ang lo takin thlan tui lo hiptu sweat outlet system a nei a, hriselna lo en diktu health monitoring system a nei ve bawk. German high-tech military suit IDZES hi chu a dangdai hle a, suit hak nuam tak tia hriat ni lo mah se invenhimna atan a tha hle. Silai mu, bomb siper, mei leh rannung seh lakah te a him vek a. Ramhnuai pilrilah pawh ni se tho si seh tih velah buaina tur a awm lo. IDZES hian inbuilt computer chhawmin thian leh hmelma awmna hmun te a hmu thei a. Map ah pawh real time in anmahni hi an inhmu thei. Suit hi chhun khaw engah leh zan thimah pawh a hman theih ve ve a. German sipai te hman thin rifle chak tak G36 hi he suit ah hian a bah theih bawk. IDZES hi Infantry Man of the Future tihna a ni. China hi khawvela sipai ngah ber te zing ami a ni a, military uniform pawh hi a nei tha hle. Exoskeleton an siam chhuah hi an sipai ten bungraw rit tak tak an chawi theih nan leh hah lova mel tam taka hla an kal theih nana an tih a ni. China hian Iron Man suit an tih mai hi an siam chhuak bawk a, he jetpack system hian sipai te chu a thlawhpui thei dawn. Jetpack system tak hi chu US military pawh hian a nei ve. Hetih lai hian China military suit tha ber tur erawh Invisible suit hi a ni dawn a. Hetiang hi chu a taka awm thei lo turah i ngai mai thei. Invisible shield hi chu a takin a awm tawh a. China hian an military suit a hman theih dan tur a ngaihtuah dawn. China elite special force te pawh hian anmahniin military suit hi an nei hrang bawk a. He suit hi portable ammunition support assist system niin exoskeleton tho a ni a, a rih lem lo vangin hun rei tak a hman theih. He suit hian mihring ina a zawh tawk bak kg 20 a rit chawi belh theihna tur tha a pek belh thei a. Suit hak leh phelh chhung hi second 40 chauh a rei a ni bawk. He suit hi chu China rama Special Force Unit, Jiaolong Commandos te hak tur bika duan a ni a. Thlaler a ni emaw, vur ramah pawh ni se a hman tlak vek. China Falcon Commando Unit te pawhin he suit hi an ha ve dawn a sawi a ni bawk a. Falcon Commando te hi misual tena an mihrian te chhan chhuahna hostage mission ah an che chhuak tlangpui. Ram dang te chuan China military suit thar hi an ngaihven hle a. China in Taiwan a run te nih chuan hetiang suit hi a hmang dawn ni tiin sawi a awm bawk. Aw le khang te kha khawvela military uniform tha ber ber te chu an ni a. A eng hi nge tha bera i hriat comment na lamah khan i lo sawi ve dawn nia.